Elfie Mizo Love Story bung thumna Caroline chu mi ho satak chung ko atanga lo sei li anania mu chak hle mai la ka mu hun tur chu ka ngai to thuingam ho lo thung kanin ngai tonin kanin bengor hle maya kani na angamin pom karing hlel lawa mangai na dik takamin mangai ngei po karing thin in mu hun tur kan rod lok thei lawa ma se hei tak hian kanin du na le in mangai na ati zol zok thin ni ten ka hria engtik ni ai mo chuan kan la om dun ve ngein ka ring no pangte ma ni se a huai senin atumaru ema adu chu nei ngei tum le adu na chuan mi mit mai veng ho lawa thilpo ti anhial ho lawani tu khat chu kanu jing thawa fu lo riau maya tar chak to lo tak ani nen a khusik chu atlun na samaya damdoi kapek nuwa po chuan adam hlei thei tat lo mai manga angdu nge maya kan chen omten an hria chuan min tuiturin aron lut hloma kanu dam lo chu anariau maya doctor kan han an entir po chuan adam chole po alo ring lo hialani ka hriat ve hau lowin kanu chuan anat na chu alo zep chara doctorin anat na a mu chuat che chuan in enkol nan hun alo tlai to hi lo nia damdo ina kala kan han in enkol chunjom ve na chungin kar ka chung chu anat na point zialama pan vea ma se ataksa chaklo chuan ma son mo hle mai kar thum don kan om nu chuan damlam ain zualama pan ta zel zok maya thimei tura doctor ten an ngai to awangin kan om nan room shan min bot sai saka kanu na wangin abula om tur po chuan ka mai khu angaya a thi vele arwang chu peknal tur ani bok chutia zol zelta ka chuan abula om chu doctor ten an phal talawa adat na hri chu ol sam taka midanga kai chon thei to wangin kanu taksa chu apuam veka avunga chetpo ache thei to lo doctor chuan ka hnena asoya kanu chu hadam taka chol thei nan in chiuna man ro manga chiu hlum mai chu andu thu asoya ma se kai chuan ka ngai tua karem ti thei tangang lawani hun rei lo te nuwa chuan kanu chu boral ta nge a anana azepa khale chen katana atorna te ka han ngai tua athi don thlenga katan chawa anun hlan tu kanu chan hi affair ka theilo lo na ka tia ka tur dam theilo ni engtin nge mo ka hanom zel don le chuti hun lai chuan ka thian ngai em mai lomte chu ka hne na awma Caroline ero ka khianga om theilo om se ti hle mai la kan om na ai hlat si ka ngai azuala ka kianga dinga kamang an namin chok thei tu tur om chuna ka ngai lo theilo ka thian pa lomte chu kan ina chuana ron om ta chot maya kana a chhuwa chang le kamit tuye far changa min hnem tu pereng ta zoka kapiang van doi ve reng em niang ma se he thu hi ka ngai tu angam lawa min hne ka phal hek lo ka torna le ka trana ta hian baidon na roma min hroilu ka phal lawa ka hmangai ten min liam san zel ma se min siam tu pathian hnen lam chu ka pan tang ngai si ani hi kanu thi nuwa chuan kanu na boi chho hlea thi ve dai chu ka du thu samani fobok ma se ka then le rual te atanga Caroline thleng chuan min hnem thiam em hloma mangai tak le do takamin enkol na wang chau chuan ani kaladam ve trok ni tu mai chia lano pangmel takina ron zong che a kan ina a om karon kau top mai che tin kan veng pa chu ron lut lol mai tunge niang o te kalo zo chuan ka hrelo ani chuan ron kal se min mu chuan a hremai anga ti taringota ti chuan min ron hrik tu pa chu ka zui ve taringot min he ni lo mo le kai min lo zong ani lo pal chuan aza thlangotin ka ring ka ming ang ming pu anom ve no sia ma se chutia an in ka thlen chuan nora du om zet mai hi lo thu a min lo mu che chuan a lo nui sen sena a mela tha em mai le nga abul ka thlen chuan a ron ding chuaka
Hai keima kania ron surprise che kadua karon shil log du talo che ani amak hle mai Carolina ni reng mai Kero nang mo enge mo iron ti don ni eng tin nge ni thei tin makti tak mai hian ka vamela ani chuan soiri lawang ka mu che chu kalom hle mai khonge I ina om kalila a han tia alo om na ina tang chuan kan chuak dun ta bung thum na to leta na tu zana bung lina rong ti chhuale ni ang